Tum khat chu Lucas Reid football captain lakah chuan nu thau ve tak Lily Taylor chu luang liam hle in a rihna te chu paih tumin a bei nasa mai. Nikhat chu volleyball an practice zawh chuan rilṭam avang chuan a thi lo chauh. Lucas chuan a banah chelin gym sirah chuan a kalpui. Rilṭama inhrek tawh lo tura tiin a taksa chu fiamthu thawh nana an hman leh chuan an ka ang thei lo tura siam chu a tum. Chumi ni chu Lucas pawn a duh ve anga a ngaihchanna ni chu a ni. Football team te chu chak lehin a hnuah chuan field ah chuan Lily chu kalin Lucas a duh thu chu hmaichhanah a hrilh hmiah. Midang ho chuan mak lo ti hle in second eng emaw zat chu ngawi rengin an awm. Pakhat chuanin, Enga, Lily Taylor, Lucas i duh thu tunah khan i sawi ami? a ti. Second khat vel chu ngawi thapin an nuih ta luai luai mai. Pakhat chuan, Lucas chu eng emaw tak a ni, nu thau deuh pawn a duh a nia an ti vel. An nuih leh chiam chiam tawh mai. Lucas chu chhaiin, Hei vang hi ami, hmeichhia i hnawl zel, ama tan hian te chu an ti ta deuh deuh. Lucas chuan i ti tak tak ami a ti. Lily zak lutuk chu a hmai a sen vek. Engmah sawi tur pawh a hre lo. An nuih leh vak tawh. Lucas chuan ball chu a beng bula vawm phei vakin a hnungah chuan a tla. Lo nuihtu ho chu lo ngawi thapin Lucas chuan a hmuhsit zia a chiang. Lucas bawk chuan thil pakhat ka hre duh. Min duh thu sawi turin eng angin nge i inngaih? Ka dinhmun a hniam viau em ni? te chu a ti zek. Lily zak lutuk chu khurin thlantui chuan a bual chhuak vek. Lucas bawk chuan mi tenawm tak i nih hi i inhre lo a mi? a ti. Lily thinrim bawk si zak bawk si chuan a kut chu hum ruhin chulai hmunah pawh chuan awm peih tawh lovin rest room lamah chuan kal nghalin a inkalh hnan. Tui chuan hmeichhe pakhat hian rawn leiin Lucas chu zak taka i siam hmain darthlalangah in en hmasa ziah tawh rawh te chu rawn ti el vel. Lily chu chi chang lo chuan ding rengin a huh vek. Chhuatah te chuan tui chu a luang nuai mai. A pian avanga Kum tam tak tih duh dah niin, mahse Lucas chu a tana ding awm chhun chu a ni thin. Chu chuan danglam riau chuan a inngaihtir ve a ni. Mahse chumi ni chuan Lucas chuan Lily suangtuahna chu a ti chhe vek si. A dinhmun chu hrethiamin, a ni anga thau chu tuman an duh loh tur thu chu a inhrilh mawlh mawlh. Lucas thusawi te chuan a ti na tak zet a ni. A tukah chuan Lucas thianpa chu lo kalin a dawhkan chu a rawn la sawn. Lucas chu nimin thil thleng vanga dam loin a lo kal theih dawn loh vangin lo dah lo dah sawn tura a tih thu chu Lily a hrilh. Lucas thianpa chuan Lily rilruna chu va hmu thiamin a mittui tla chu a hmu. Nangmah vang a ni lo, hrehawm ti suh a ti. Lily chuan midang aia a thau bik a. Mi huat rawn nih chu a hrethiam lo hle. Midang ai pawh chuan ei tlemin ka tenawm viau a mi le tiin a inngaihtuah neuh neuh. Ni thum hnuah chuan Lucas chu rawn kal tawhin Bella kawnga vuan pahin an rawn lut dun. Bella chu cheerleader an captain chu niin mipa duhthusam hmeichhia a ni. Lily chu engmah ni loin nuihzat bur mai mai chu a ni ve thung. Umzui reng chuan awmzia a nei lo. Lucas thianpa chuan, Thianpa, bialnu i nei ta nge nge maw? A tak tak a ni nge? Mi hmuh atan mai mai a lo ti. Bella chuan lo ngai thei thak loin, Enge i sawi awmzia? Mina mai ka taksa khawih turin ka phal dawn a mi? a lo ti hmak. Lucas chuan a mit ko chu ti sangin a lo pawm hle tih chu a hriat. Midang ho chuan lo lawmpuiin an chhaih ta nghal luai luai mai. Lily chu a lehkhabu enin a kun daih. Mahse tumah chuan a hmania thil thleng chu an hre tawh lo. Nuihzatna hun an nei lo pawh chu Lily tan chuan a thawven thlak tak zet. Chumi hnuah chuan a lehkha zir laiah chiah a rilru chu pe tawhin an class test ah te chuan ti tha hlein Ethan Miller an class a thiam thei ber a vawikhat nan lehpelin Class zawh hnu chuan Ethan chu Lily bulah rawn insawnin Ethan chuan Miss Carter a question a hriat pawlh thu leh Lily hnen atanga zir tura a tih thu rawn sawiin a nuih pah. A bulah mi chu an thu ve dawn ta. Second rei lo te chu a bula midang an thu ve chu mak tiin a inngaihtuah. Tlem chuan hlim ve deuhin Lily chuan a notebook chu a phawrh. Hei hi ka hman lai chu a nih hi a ti. Ethan chuan lawmthu a hrilh ve bawk. Tihpalh thil thu Lily a han hawi chhuah chuan Lucas mit chu va hmuhin a lo en reng. A hnu lawkah chuan a hawi sawn leh nghal daih. A duhzia ka hrilh avang chuan en pawh en duh loin tiang khawp chuan a huang tih a ring bik lo a ni. A tukah chuan Ethan chuan sausage roll hnih chu lo ken sakin Lily chuan lo la ve maiin Lucas chu lo kalin za vak lo a nui chung chuan Ethan chu Hmeichhia i duh tui vak lo tih ka lo hre lo a rawn ti leh kher. Ethan hmel chu danglam nghalin Enge i sawi awmzia? a ti. Lucas chuan Lily thlalak inziak tial vek chu rawn theih in Hetiang hmeichhia hi i duh ni lawm ni? Naktukah midang pawh ka rawn hruai ang tiin a elh sen. Hetiang hmeichhe thau tak te hi chu nitin a thar rawn hruai tur an awm ziah alawm a ti a, a elh sen pah. Ethan chu thinrim thutin Tuin nge hmeichhe thau tak ka duh ti? Ethan chuan a ti. Lucas chuan i thutna sawnin a bulah i thu a, i duh aniang chu ka ti, ka sawi dik lo ami te chu a rawn ti. Lucas thiante chuan an lo nuih. Ethan chu thinrim taka tho thutin engmah sawi lo chuan a thutna ngaiah a thu leh ta daih. A bul atanga tawp thleng chuan tuman Lily chu en ngai loin mahse an ka atanga thuchhuak chu Lily chungchang hlir a ni. Lily chuan a dawhkana thlalak nalh lo tak tak awm chu enin a kuta sausage awm chu a dai vek. Lucas kal bo hma chuan Lily chuan engvanga ti nge a nih a zawt. Enga mi ngaihven nih chu i duh ami? I bula thu apiang chuan hremna an tawk zel ang a ti ta hmak hmak mai. Lucas thil tih avang chuan Lily chuan buaina tam tak tawkin midang nuihzat chu ni chho char charin an ti duh dah hle a. Tukkhat chu Lily dawhkan chu ziah ran sak vekin zak tak chuan a locker bulah chuan a kal. A han hawng chiah chu A thlalak nalh lo tak tak inprint tam tak chu chhuatah rawn tla thla theuhin zirlai dang hoin an kal pel pah te chuan an nuih deuh huk huk mai. Lily chu thu hnuiamin paper chu pakhat te te chuan a chhar khawm. Chumi hnu chuan Lily chu tuman hnaih duh loin a chunga thleng ang chu an chunga an thlen ve an hlau a ni. Lunch ei chu hunin thingkung hnuaiah Lily chu thuin a chaw chu lian taka eiin in diet ngai pawh chuan a inhre tawh lo a ni. A in diet chhan chu Lucas vang niin chaw ei tur ai pawn Lucas chu a thlang miau a ni. Mahse tunah chuan a duh tawh bik hauh lo. Friday chu niin volleyball class chu neiin an khelh laklawh lai chuan ruah chu rawn surin midang zawng zawng chu tawmhulna zawngin an tlan lut nghal. A then chu nui leh che tuar tuar chung chuan an tlan. An hnungah chuan Lily chuan a um ve. Kawngka a thlen hma chuan mipa thenkhat ho chuan rawn su in an inkarah chuan a tlan. A balance chu hlauhin chhuat huh vekah chuan na takin a tlu ta hnawk mai. Na ti luk tuk chu a tho thei lo. A bulah chuan mi pakhat rawn dingin en chiang mang lo chuan a kekawr lehlam chu pawtin, Ka tho thei lo, min tanpui rawh chu a ti. Lucas chu lo niin, Aih, a lo ti leh hmak. Bella chu a hnung atang chuan a rawn nui, I rihna i paih hunah na takin i tlu tawh lo ang, a lo ti leh kher. Lily chu huh vek tawhin Lucas chuan en pawh en peih loin, Ka tanpui thei lo che tiin a kalsan hmak. Ruah chuan Lily ka chu ti hu mah se, a dang chu a ro em em lawi si. Tho chhuak tur chuan a bei nasa mai. Gym kawngka bulah chuan mi tawng chu va hre theihin a ti der a nih ka ring lo, a tawk mah mah. Kan chanpui dawn em ni? an ti ri te chu a va hria. I duh a mi? Va kal rawh te chu intiin, tuin nge hmeichhe thau tak ka duh tiin an inhnial buai. Lily chuan tho chhuak tur chuan minute sawm vel a hmang. La tho chhuak thei loin ngawi rengin ruah sur hnuaiah chuan a thu ta reng. A pi dinner siam tur ngaihtuah chung chuan a innawr kal. A nih loh chuan a khupna leh midang ho vang chuan a chhiat vek a hlau. A tawp a tawpah chuan a tho chhuak thei ta. Gym luhna bula an thusawi chu la tawp loin mahse Lily chu a hawi let lo. Security office ah chuan kalin a pi chu a be nghal. A pi in engkim a hriat hnu chuan a pi chuan intih chak tulh tulh a ngaih thu chu hrilhin chumi ni atang chuan a pi chuan Lily ei tur chu siam remin a rual chuan exer te chu a lak tir ta char char a. Tih tluk leh an tum chuan bei let ve tur chuan a ti ta hmiah hmiah mai. Nihnih school chu chawlin chumi tukah chuan a pi chuan sandwich pakhat chiah chu ei tur ei tirin hrehawm chu a ti tak zet. Mahse a hnu lawkah chuan Miss Carter chu an class ah rawn lutin a hnungah chuan transfer student ni awm tak chu a ding. Miss Carter chu hawi kualin Lily chu en chatin Sebastian Cole Lily bulah sawn thu rawh le a rawn ti. Chumi hnuah chuan hmanhmawh takin office ah chuan a let leh nghal. Sebastian chu Lily bula thutna ruakah chuan thuin an pahnih chuan inbiak vak chu an duh loh hmel. Blake chu lo ngawi mai mai thei loin Lucas enteh he pa hi a hlauhawm e, a hmai zawng zawng a khuh vek bawk, engvang nge ni ang a lo ti leh tawh. Bella chuan hmel tha tak chu ni se engvangin nge a hmel a hliah kher ang chu a ti. Ramhuai pa leh nu thau Lily kawpul thar tiin an tinawm nah leh nghal. Luca chuan engtin mah awm loin a pencil chu vawr kualin engmah a sawi lo. Thla a liam dawn tawh, Sebastian leh Lily chu la inbe miah loin Lily chuan a be duh lo. A chhan pawh Ethan chunga thleng ang chu Sebastian laka a thlen ve chu a hlau. Nikhat chu chawhnu lamah chuan Sebastian dawhkan bawha awm chu Lily chuan a va hmu. Be duh loa a hel hnu chuan a bulah chuan kal hnaiin a pum nat leh nat loh chu a zawt. Sebastian chuan aw tiin Nurse office ah ka hruai ang che Lily chuan a ti. A han khawih chuan mak tak maiin a lo hau lo. Fit ruk leh inches hnih niin a taksa rihna chu Lily ah chuan nghat pahin thil tha deuh chu Lily chu a lo chak hlauh. Ni lo se chuan Lily tan zawh ngaihna a awm lo. Nurse chuan damdawi lo pe in tui laksak tur chuan Lily chu a tir nghal bawk. Hmanhmawh tak chuan va lei sakin rang tak chuan a lo let leh. Sebastian chiah chu lo awm tawhin mi haw chung chungin min tanpui a, i rilru a tha hle mai, Sebastian chuan a ti. Lily chuan ka haw lo che, min hua emaw ka tia, ka be duh lo che a ni a ti ve leh. Sebastian chuan engvangin nge ka huat ang che a ti. Lily chuan ka thau si a ti. Sebastian chuan a pianphung chu engah mah a ngai lo tih chu a hre thei. Chumi ni atang chuan Sebastian leh Lily chu inhnaih tulh tulhin, mahse mak tak maiin a mask chu a phelh ngai lo. Lily bak tumah chu be ngai loin, school banah chuan Lily bulah chuan tlan ve ziahin, Lily taksa chu hriat loh karah lo danglam tanin a chak ve tulh tulh mai. A pi chu lawm hlein a mawi thuah thu te chu a hrilh. A taksa danglam hre hmasa ber tu chu Lucas a nih a ring ngai lo. Chawhnu lam chu niin thingkung hnuaiah Lily chuan a pi eitur siam sak chu eiin a lunch box a chhin dawn lai chuan Lucas chuan a banah a rawn vuan. I in diet leh tawh ami a rawn ti. Lily chuan i buaina tur engmah a awm lo min thlah nghal rawh a ti. Lucas chuan thil eitir tumin cafeteria lam chu a panpui sawk sawk. I lu hai thin, i ril cham apiangin i hre tawh lo ami? Ni khaw hre loa awm i duh zawk ami? te chu a ti. Lily chuan min thlah loh chuan ka seh vak ang che a ti. Lucas bawk chuan, I tana thil tha duhtu i hre lo a nih hi a ti vel. Lily chuan i lemchan kha duh tawk rawh tiin class ah a let san hmak. Sebastian chu amah chauh a lo awmin dawhkan a lo bawh leh tawh. Lily chuan Sebastian i pum a na leh ami a rawn ti. Muangchanga rawn hawi chhuakin Sebastian chuan aw tiin damdawi dil chu tumin mahse nurse office awmna chu a lo hre tawh si lo. Tukverh ah hawi thlain Lily chu mipa pakhat nen an inbe lai chu hmu a, a tihbuai duh lo thu a hrilh. Lily, a na lutuk a ti ta. Lily chuan va lei sak nghal tumin lo nghak lawk tur chuan a ti. Sebastian chuan kal ve chu duhin a awmna a hriat reng theih nan leh Lily a tihbuai reng a ngaih tawh loh nan chuan kal ve chu a tum a. Lily chuan Sebastian chu kai thoin a ban chu vuanin nurse bulah chuan a kuah phei. Inhnuai an thlen chuan Lucas chu an tawk. Sebastian chu kal hlei thei loin a kal zawng te chuan na ti hle tawhin chawlh lawk chu a duh. Lily chuan namsawn chu a tum, mahse na ti taka a aw a chhuah chuan a ti leh duh lo. Lucas chuan lo hmu thei hauh loin Lily te chu rawn pan phei nghalin a thleng tep tih ah chuan Blake leh Bella te chu a hnung atanga lo lang thutin an rawn chhaih nawm nah leh nghal. Wow! Thawi leh Ramhuai pa chu tiin eng nge an pahnih chuan an tih chu an rawn zawt nghal vel. Sebastian chuan engtin mawi koh a ti. Blake chuan Thawi! Ka sawi dik lo ami? a ti leh chiah chu Sebastian chuan a hnek nghal pawp. An inkarah chuan Lily chu lo inrawlh nghalin Blake chu a nam thlu. Sebastian chu Lily chuan kaiin an tlan daih. Nurse office an thlen hma chuan a thawm ang lo. Lily chuan Sebastian chu lawmthu hrilhin mahse a dawt leh ah chuan ngawihsan mai mai tur chuan a ti. Blake chuan taekwondo a thiam thu leh a chak tawh thu te hrilhin an hneh loh chu a hlau a ni. Sebastian chuan mahse an ti duh dah che lawm, tuma tih duh dah che ka phal lo chu a ti. A chhan him tlat tur thu leh tuman an tih duh dah tawh loh tur thu chu a tiam. A tukah Blake chu class ah chuan hmai khem nuaiin school chu a rawn kal. Min sawisatu ka hriat chhuah chuan a chak lo viau ang tiin a rawn inhrosa nasa mai. Thenkhat chu lo inhrilh ruhin billionaire fapa an school a a rawn luh ve thu chu an sawi. Tunge ni thei ang te chu an ti sap sap. Lily chuan Sebastian chu va enin a faiin a mitmeng te chu a mawi viau mai. A thiam loh lai chu kawkin nui chung chuan Lily chu hrilhfiah turin a ngen. Spring chu zo dawn hnaiin an graduate nan chuan thla khat chiah chu a awm tawh. Graduation a an showcase neihna tur atan Bella chu an kawr hak tur size buaipuitu chu niin midang hmaah chuan dingin clipboard chu kengin midang ho chu a zawt kual vel. Lily hun chu thlengin form en pah chuan i size hi XL ah ka ti hniam dawn nge 2XL zawk a ti. A then laiah chuan Lily chu zak deuhin mahse inring tawk tak chuan small a ti ve sak. An class chu reh nghal thapin mak an tihna chuan tumah an taksa dinhmun chu an lo hmu lo tih chu hrethiamin Lucas leh Sebastian tih loh chuan thla tam tak chhung chu thil hrisel eiin mel tam tak chu tlanin a rihna chu a tla hniam. An han en chian chuan Aw Lalpa leh hei hi Lily kha maw? Ka sawi reng kha, a hmel chu a chhe lo ka tih kha te chu an ti. Bella hmel chu dur khup khupin Ethan, Lily be tawh ngai lo tu pawh chuan nalh chu a tih hmel hle. An mak ti lutuk chuan a hma aia a awm ti nuam lo zawkin mi ho chuan a hmel ni lo a, a thil ei lai chiah an en thin vang niin Ethan chuan Bella hnenah chuan lead singer hmun ruak a la awm em tih chu zawtin. Lily chu chumi kumah chuan tel tir ve a lo duh a ni. Bella chuan an school tan perform thinin Bella nui hmel chu tawp nghalin Lily chu a ni aia a san loh thu chuan a inhnem. A kawr chu a phelh theih a rin loh thu a sawi. Ethan chuan a ni aia a hmelthat thu hrilhin Kawr dang an lei mai theih thu a sawi. Blake chu a thutna atanga lo tho chhuakin thil awmzia chu a zawt. Nu Thaui chu a ṭan leh ṭan lo zawtin a cher tak avanga duh leh ta angah chuan a ngai. An nui leh ta dur dur. Ethan chuan Lily chu enin zawi sap chuan, Engvangin nge ka duh loh tehlul ang? Mahse tunah chuan en pawh min en duh tawh lo, a ti. An thil sawi chuan Lucas chu deng dawtin a kut a nauawm chu bang lam hawi chuan a vawm keh ta pawp. An room chu reh nghal thapin Lucas chu engmah thleng lo ang maia awmin a kut atanga thlauh palh ang chuan a insawi. Thil thleng vang chuan Ethan chuan sawi belh duh tawh loin Lucas in darthlalang them a han chhar chuan a kut chu a at hlawih mai. Na ti lo ang chuan a awm. Lily thutna bul a thlen chuan a kut atang chuan thisen chu a luang. Lily dawhkana bandage chu enin zawi deuh sap chuan Pakhat chu dilin a thi a tawp theih loh thu a sawi. Sebastian chuan ei lo deuh chung chuan lo nuiin, Wow, lemchan i thiam hle mai maw? a lo ti. Lily chuan Sebastian laka a mit chu la sawnin Lucas chu a en ta ran mai. Lo phal loin Lucas chu a thi emaw, thi lo em, thi lo emaw, engmah ka tan awmzia a awm lo, a ti ve hmak. Engvanga a bula kal nge a nih chu a hriatthiam loh thu a sawi. Lucas chuan mak pawh tih hmel vak loh. Lucas hmel chu a danglam tan. A han tawng leh chuan a aw te chu nem hle in Lily chuan a awmzia chu a hrethiam. A tawpah chuan graduation showcase atan chuan Lily chu lead singer niin chumi ni atang chuan a vawikhatna atan mi chuan hmeltha tiin Lily chu an fak ve ta. A vawikhatna atan mipa te chuan chhuahpuiah sawmin a vawikhatna atan bawk chuan Chhan awm lo chuan mite chu a chung an tha em em a ni. Class danga mipa te chu class chawlh lai chuan Lily en chak chuan an kal vel a. Lucas chuan Lily hnenah coffee chu a lak. A lak chuan thu hrilhin pek a tum. A thil inchhin te chu a lo duh bik tawh hauh lo. Lucas chhuah hma chuan Sebastian chuan a blood sugar a hniam thu leh coffee a duh thu chu a sawi. Mahse Lily chuan a wallet chu theihnghilhin aw dam tak te chuan coffee chu duh tak tak loin Lily chu a chhaih vel mai mai tih a hriat theih. Lily chuan a tha e tiin a pawisa nawi chu phawrhin dollar 15 chu Lucas chu a pe. Ka thianpa in a duh ve a ti kher. Lucas ngaihdan chu a ni vak lo. Sebastian chuan phuba lak dan chu a thiam phian. Mi tam takin Lily chu hnaih tum mah se, Sebastian bak chu a hnaih duh lo. Chuvang chuan school ah chuan thu dik lo chu thang darh nasa in Lily hmeichhe hmeltha tak chuan mipa duh tui vak loin hmai tuam reng pa chu hmu tawh ang te chuan an insawi. A hmelchhia in a tenawm lutuk, a hmai a kan vanga mask vuah reng ang te chuan an lo sawi. Sebastian chuan a mask leh a lukhum chu mi hmuh lai chuan vawi khat mah la la thla lo. Lunch a ei lai te chuan amah chauhin ei thinin Lily chuan a rilru chuan amah vang chu ni lo se eng buaina mah a tawk lo tur tiin a inngaihtuah. Chuvang chuan Sebastian hlat chu a tum. Sebastian chuan a lo hrethiam. Tukkhat chu class an ṭan hma chuan a ngawi vang vang. Aw dam tak chuan Sebastian chuan Lily chu a duh chuan a thawt sawn theih thu a hrilh. Lily chu chi chang lo chuan Sebastian lam chu hawiin Lily chuan engmaw chu a ti. A thut phah ngheng pah chuan a aw atang chuan a chauh hmel tak zet. Sebastian chuan mal taka a awm thin thu sawiin tu emaw nungchang tha lo tak bula awm reng chu a ngaih loh thu a hrilh. Mi zawng zawngin a nih anga hmelchhia leh tenawm chuan Lily hnaih a phuh loh thu an sawi te chu a sawi chhuak. Lily chuan tunge sawi a ti, Sebastian bawk chuan dam thlup chuan a pawimawh lo a ti. A tirah chuan a hrilh tha duh lo. Lily chuan vawi tam tak a zawh hnu chuan an hming chu a sawi. Lily chuan a lo chhinchhiah thlap. An vai chuan Lily chhuahpui tura sawmtute vek an lo ni. Mi inthau tia an chhainawmna laia Sebastian-in a chhan dan chu ngaihtuahin Sebastian thil tih chu rulh let ngei chu a tum ve. Chung mipa ho chu zawng chhuakin a vawi hnihna atan a va hnawl tha leh ngat. Tun tum chu dawta thil an sawi darh leh chuan mawi lo taka a laka chenga report a tum thu sawiin a vo let ve ta. Sebastian-in a lo hriat chuan a kut pakhat chuan a mit chu a hup. Sebastian dar chu che det detin a rilru a hneh em avang chuan a chap a ni. Lily chuan a dara chul sak pah chuan, Tuman i chungchang an sawi tawh lo ang, hlau suh tiin na taka a vo thu chu a hrilh. Sebastian lung chu a chhe hle. Graduation hma chuan buaina chu awm tawh loin mi ti ti tui ber chu Lucas leh Bella inthen thu chu niin lunch ei tura Sebastian leh Lily an kal lai chuan an hnungah chuan Blake chuan Lucas chu lo hnem mawlh mawlhin lungngai suh a ni aia tha an tam lutuk a ti. Lucas chuan chak taka Lily chu kal pelin a dar chuan a rawn su vak. A hma lam chu ding taka enin engvangin nge hrehawm ka ti ang tiin a duh ngai loh thu a sawi. Sebastian chuan Lily en pah chuan nui chungin khawi laiah emaw ui bo a hriat thu a sawi ve ngat. An nuih chu ti za hlein an nui dun hawr hawr mai. Hun chu kal zelin final chu ni tawhin Lily pawh chuan a hma zawng aia ti thain result chhuah ni chuan Miss Carter chuan Rachel chu senior ho tan dinner buatsaih tur chuan a ti. Lily a va thlen chuan pawna Lucas lo ding reng chu a va hmu. Lily chu rawn enin hmu lo ang chuan Lily chu a awm daih. Kal pel a tum lai chuan Lucas chuan a banah lo manin a awmah chuan a pawt phei vak. Lily chuan i a zo tawh a mi? a tih chuan Lily ban lehlam chu la leh nghalin a en thla. Lucas chuan eng ang pawn ngen che ila hun tha min pe dawn tawh lo, a dik tiraw? Lily chuan a mitah pawh en duh loin i thil sawi awmzia ka hre lo a ti ve tlat. Lucas chuan daw suh ka sawi awmzia chiang takin i hria a ti ve leh. Lily khabe chu dawm kan sakin en chung chuan Bella ka duh loh thu ka sawi kha, i hriat tura sawi ka nih kha, a ti. Thil dang sawi lo chuan Lily chuan engah mah a ngai lo tih hriat tak chuan a hriat thu leh hun rei tak atanga Lucas chuan a duh a ni tih chu a hriat thu sawiin ni lo se a duh thu hrilh duh tur khawpa a at loh thu te chu a hrilh ve. A vawikhat indait tumna chu hrehawm tam tak paltlangin engmah ei ngai lo ang tluk chu niin bus ah pawh chuang duh loin ke a nitin kal thinin a rang thei ang bera rihna paih chu duh hlein thla khat chuang a thawmhnaw it tak te chu hak a chak ve a ni. Lucas nena inpuan chu tumin, mahse Lucas chuan Lily hmel dang luap chu hmuhin a pumna a dawm vawng vawng te chu a hmu vek. Basketball khel tura kal tum Lucas leh thian dang te chuan hmuhin Lily chuan a that thu a sawi. Lucas chuan Lily thusawi chu awih loin damdawi inah hruai a tum. Duhthlan tur nei lo chuan Lily chuan a indait thu a hrilh. Lucas chuan mak a lo ti. Damdawi in kal chhuan lam chuan Lucas chuan Lily chu class a chawlhpui. Lunch chu eipui tumin Lily kut chu a kai. Mite ngaihdanah a buai em em chhan leh mahni intihrehawm khawpa a awm chhan chu a zawt. Lily rilṭam lutuk chu buai chho vekin Lucas thusawi pawh chu hre chiang lo chuan aw te chu a ti ringawt. Lucas chuan mak ti hlein Lily kut chu nat takin a hum. Rei tak a ngawih hnu chuan a thinrimna te chu dah thain tha tak chuan indait tawh lo tur chuan Lily chu a ti. Lucas chuan mi tu pawn i taksa pian hmang vanga fiamthu an thawh leh chuan keiman ka hmachhawn ang chu tiin tlem chuan a nui thei ve deuh. Lily chuan zawi tein ka thauin ka hmelchhia tiraw a dik em Lucas hnenah chuan a ti. Lucas chu dingin Lily kut chu a vuan. A hnung lam chu melh zuai zuaiin chiang taka Lily chu enin thu tak deuh chuan khawi hmunah pawh a cute thu chu a hrilh. Lily tan chuan chhanna ang vel a ni. Chuta chang chiah chuan Lily chuan a duhna chu a thup thei tak lo. Lily chuan Lucas kut chu vuanin. A vawikhatna atan a inkil tawihna chu dah bo a tum ve ta. Second rei lo te hnuah chuan Lily chu namsawn lehin chumi hnu chuan rei tak chhung chu Lily chu a tha chhuak thei ta lo a ni. Lawm vak lo chung chuan Lucas chu a zui leh ta hnu hnu a. Lucas mitmeng chu dul ruiin Lily kawng a vawnna te chu thlah dulin hnuai lam melh pahin za vak lo chuan Lucas chu nuiin hun rei tak atanga a lo duh tawh thu sawiin mahse Lily nena inzui chu mi zawng zawng nuih bur leh hnung lama hmuhsitna tawng tur angah chuan a inngai a ni. Lily chuan hun tha pe tur che in min ti tawh bik suh a ti hmak. Lucas chu a tlai mah mah tawh, Lily chu inherin a kalsan ta. Pen eng emaw zat a pen hnu chuan Lily chuan Lucas mahni hriat tham leka thil sawiin in ka duh che lawm midang zawng ai pawn a ti. Mahse Lily chu hawi let duh loin thawk la hawkin kawngka chu a hawng. A chhungah chuan an class ho chu lo awm nual tawhin Sebastian chu a lo la thleng ve lo. Miss Carter chuan Lily chu lo nuihin I ti tha lutuk lo thu rawh chu a ti. Lily lu chiah chu Bella hmel chu a dur nghal khup khup mai. Reilo te hnuah chuan Bella chuan Miss Carter, Bella Mark Mark hian inbum tir suh. A hmel lan dan ang hi a ni lo te chu a ti vel. Lily chuan Bella a en pah chuan, Eng thil nge maw i sawi le? a ti. Bella chuan Lily lungngai suh, kan graduate tawh lawm a pawimawh tawh lo. Final hma a a ruka bialpa neiah chuan a puh leh ringawt. Lily chu nui chhuak tepin insawifiah a tum lai chuan Miss Carter chuan, Tunge? Tunge Lily bialpa chu? a ti. Bella chuan hlim tak chuan, Sebastian Cole a ti. Bella chuan sawi zelin Lily chu hmeichhe fel tak anga awm derah te a puh. An school a mipa hmelchhe ber a ngaihzawn thu te chu a tlangau pui vak vak. Miss Carter chu phawk taka mengin a mask te chu phelh ngai lo a, a phenah chuan thil mak tak a awm a rin thu te chu a sawi. Bella bawk chuan mah. Mahse, Lily, i bialpa chu a hmelchhiat vanga then kher a ngai lo a nia. A lo thlen hunah a mask la thla turin ti rawh te a ti vei zat zat. A hmaiser te chu an hmuh vek theih nan a ti. Lily chuan Sebastian nen an chungchang an sawi chu a ngaidam thei. Mahse, hnuaichhiah taka Sebastian chanchin a sawi chu duh loin Lily chuan Bella hnenah Sebastian hmaiah chuan ser a awm leh awm loh a hmu tawh em tih chu a zawt. Bella chuan ham haiin, Aih a ti. Lily chuan, I phuahchawp a ni maw? a ti leh. Bella bawk chuan, Mi zawng zawngin an sawi alawm a lo ti. Lily chuan tu pawhin cheer captain i nih theih nan i nu in coach chu pawisa a a tham vang niin an sawi a, nangmah chungchang bikah chu chu a dik em a ti ve ta siah siah mai. Bella chu zam deuhin tu mihringin nge sawi a ti leh. Bella chu hawi kualin an ri ta mur mur. Zirlai thenkhat te chuan Miss Carter bulah chuan Principal in an class a billionaire fapa a awm thu a sawi chu i lo hria in an zawt. Tunge a hmeltha em? A hmeltha tur a ni an ti ta luai luai mai. Miss Carter chu lehlam lehlamah zawhna zawt luai luaiin an tawng ring tulh tulh lehnghal. Kawngka chu rawn inhawngin engkim mai chu a reh thuap. Kawngka lam chu an en vek. Second rei lo te chhung chu chulai hmuna awm zawng zawng chu thawk pawh an la lo. An reh thuap, kawngka lam chu an en vek. A thawmhnaw te chu a faiin a thianghlim em em. Chu pa chu a tak tak ni tur chuan a tha mah mah a ni. A hmaifang te chu tha hlein a mitmeng mawi tak te chuan midang zawng zawng chu a ti a vek a ni. Chutia midang zawng an ngawih thup lai chuan hmeichhe pakhat kawngka bula ding chu lai chhe hlein tu emaw i zawng a mi a lo ti. Miss Carter chu thaw huaiin nui chung chuan, In hre lo maw? In mipa sawi luai luai chu in hma mi hi a ni e, a ti ta daih. Bella chuan aw khur dur dur pah chuan, Sebastian Cole billionaire fapa maw? a ti. He pa hi Sebastian maw? Ram dang atanga an school a lo lut kha maw? an ti. Miss Carter chuan, Tuna Lily bialpa ni mek, a ti zui nghal. Lily chu che den ang maia awmin Sebastian nen chuan in ang lo deuh chuan a hria. Sebastian chuan a mit ko a lo san zeuh chuan Lily chu a en pah, A tha e tiin Lily chuan Sebastian ngei a ni tih chu a hre thei ta. Lily chuan en rengin Sebastian a ni ngei tih pawmin restaurant te chu a keh darh vek angin a hria. Hmeichhe thenkhat chuan ramhuai pa kha ka hria a ni, a mitmeng kha hmel chhe thei a ni lo te chu an lo ti. Mask khan a ser a khuh emaw te an lo ti leh zel, tu in nge hria lem chang thiam a ni hlauh thei te chu an ti. Dinner chu thil sawi sep nan leh inhrilh rukna in a zo ta hram a, haw kawngah chuan Sebastian chuan Lily zawhna apiang chu tha taka chhangin a tirah mask a hren chhan chu a rawn in transfer hma a, insualna a a tel vang niin a hliam te chu a la awm vang niin a hnuah chuan a hren phah ta char char a, final chu zo dun tawhin Sebastian chuan aw dam tak chuan Lily chu a university luhna lut ve tur chuan a sawm. Dinner an ei lai a, Miss Carter thusawi chu hre chhuakin, I thiam lo i hre thiam lo ange, Bella khan a ti hman tawk. Sebastian chuan bialnu a neih vawikhatna a nih thu a sawi. A chhungte chu hna ah buai hlein nau awmtute bulah a seilen thu sawiin, vawikhat chu a birthday chu theihnghilhin a awm lo tih chu hre ve se a duh vang chuanin atang chuan a tlan bo thu te sawiin, mahse tuman an hre lo. Chumi atang chuan ngaia a neih tawh thu a sawi. Pawi ti lo ang chuan sawi mah se, Lily chuan a natna thuk tak awm chu a hre thei. Chhungkaw hausa tak te pawh an hlim bik lo tih chu a hre chhuak. Sebastian chuan Lily mitmeng sen vek chu hmuhin, Min khawngaih duh suh, a vawikhat nan midangin min thlangin min kalsan lo, chu chu a tawk a ti. Hmangaih mamawh tak anga a lanna chuan Lily chu a ti na tak zet. Lily mittui chu tla zawih zawihin Sebastian chuan chap lo turin a ti. Lily a tawn hnu chuan a nun chu inthlak danglam vekin a hlim em em thu te chu a sawi. Hmangaihna mamawh tak anga a lanna chuan Lily chu a ti na tak zet. Lily mittui chu tla zawih zawihin chutih lai mek chuan Sebastian chuan chap lo turin a ti. An thil sawi hmasak chu zawt lehin Sebastian chuan thil hriat sual a awm i tih chu eng nge a ti thut. Lily chu phu zawkin a mittui chu la hul loin a khap rang hle. A thil sawi chuan buaina siam sakin mahse Lily chuan engmah ka sawi lo duh tak a ti ve ta. Lily chuan a bialpa atan a pawm loh chuan Sebastian chu a intihhlum duh mai a ring. Hmangaihtu a mamawh si a, a rilru put hmang chu dang daihin hmangaih chu a la tum mek chauh a ni. Sebastian chu University tha takah tling tawhin, mahse Lily in University luhna a thlan chuan Sebastian chuan a kal tumna chu thlakin Lily luhna ah chuan a insawn ve leh ringawt. Mahse a chhungte chu an thinrim viau mai. Summer zawh hnu dawn hnaih niin Lily chuan Sebastian chu a bialpa tak tak anga en tawhin a nawr lui ngai lo. A tih ber pawh Lily a thlah haw pah a, a chala a kiss sak zeuh chiah chu a ni. Zun te chu a nei lo tep zawk. An college tan niin a roommate pahnihte biak a tum chuan an lo hre lo der hmak. Pakhat leh chu Bella chu lo niin a cheerleader record chuan chuta lut thei tur chuan a lo pui a ni. Lily mood fuh lo bawk nen Bella in Lily a hmuh chuan a lo lawm hmel viau. Kan va intawng fuh thei ve a lo ti. Lily chuan a tum reng vang tih chu hriain an classmate dangte chu state ah university chu an kal vek. A thian hluite hmuh chu nuam ti viau mahse Bella kher chu a ti thei vak lo. Tlai lamah Sebastian nen dinner an ei lai chuan Lucas pawh a rawn luh ve thu chu hrilhin Lily chuan nuam a ti vak lo. Sebastian hnenah Lily chuan Lucas chu insual thiam tak a nih thu hrilhin amah chauh phei chuan hnaih loh tur leh a hneh loh tur thu a hrilh. Buaina a siamsak che chuan security bulah sawi vat rawh aw te chu tiin Sebastian chuan Lily ei tura carrot la chhuak pah chuan kun deuh pah chuan muangchangin engtin nge ka hneh lo tih i hriat a rawn ti. Lucas hlauhawmzia a hriat loh vang chu niin Sebastian himna tur a nih vang chuan Lily chuan a fiante chu dah thlain tak takin intipa viau lo tur chuan a ti. Insual a thiamzia leh a insual a hmuh tam tawh thu leh a tuk a tukzal hneh hle thin thu te chu sawiin Lily chu a thu tak em avang chuan Sebastian rilru chu a na deuh hlek. A ngawih vang vang hnu chuan Lily ei tura then fai sak chu pein, Ka hria e, engmah ka ni hleihnem, ka hnaih lo ang a rawn ti. Sebastian chu rilru nat na hma tak a ni tih Lily chuan lo theihnghilh palhin a thusawi chuan a ti na tak zet a ni. Dinner an ei chhung chuan ngawi rengin lungawi vak lo mah se kaikuang te chu Lily then fai sak tho a. Dinner an ei zawh hnu chuan college zirlai te tih thin ang chu tiin an pahnih chuan hmun reh tak lui bulah chuan kalin kawng tluan chuan Sebastian chu ngaihdam a dil. Rei tak hnuah chuan tlemin a rilru chu a nem tan. Sebastian chuan Lily chu tina lo tura tiin Lily chuan ka tina lo che a la tawk lo a mi a ti. Duh taka inkuah leh vawng vawngin Sebastian chuan Lily beng bulah chuan a thaw lum vung vung. Sebastian chuan min kiss rawh khawngaihin a ti. A aw chu a hnaih em avang chuan Lily chu a thaw deuh hawk. Lily chuan khawiah a ti. Sebastian chuan a kawr nghawng chu keuin hetah hian a ti. Lily chu dingdi hlipin Sebastian chu a kiss ta. Sebastian chuan a samah chelhin Chhinchhiahna siam rawh, mi zawng zawngin i ta ka ni tih an hriat theih nan a ti. A sawi ang chuan Lily chuan tiin a hmui chuan na lo te chuan a fawh sak. Lily hmai chu sen vekin a nam sawn. Mahse Sebastian chuan a nalh lutuk a lo ti. A dawt leh atan a dang chu a ti daih. Lily chuan a pahniha a tih theih loh chhan chu mak tiin a kiss lo te chu a lungawi vak lo. Amah zawkin han zawh chu a zak deuh si. Second rei lo te chu a en vang vangin a lu chu thingin Lily chuan Aih a ti. Sebastian chuan a thil tihsual chu hre nghalin a dawt leh ah chuan Lily a kiss tur thu chu a tiam. Lily chu lehlam hawia kal hnu chuan hlim takin an haw dun leh ta a ni. College an chan hnu chuan Lily chuan volleyball club chu zawm ve in a tirah chuan thil chu a pangai vek. Mahse an coach awm dan chu mak ti deuhin a din dan a dik loh te chuan hnai tak takah rawn dingin Lily chu ban phar tur te chuan a ti. A hnungah te chuan dingin a nghawng bula a thawri te chu a hre thei. Lily chu kalsawn nghalin a dik zawk chu min hrilh mai thei alawm a ti. Engmah sawi lo chuan a nui. Thiam lo lutuk mi thar i nih kha tiin a chalah chuan a kawk nawk nawk. Hmeichhe dang ten a pui an chak thu te chu a sawi. An chawlh lai chuan Bella chu. Tui bottle nen coach bulah chuan thu in Lily hriat theih ngei turin ring tak chuan, Wow, Lily, coach chuan a duhsak hle mai che, bialpa chu nei lo la, coach nen in inhmeh ngawt ang te chu a ti vel. Coach hmel chu dang nghalin, Bialpa i nei maw? Bialpa i nei a mi? Lily chuan Bella chu hawisanin coach chuan second eng emaw zat chu Lily a en. Bialpa i nei maw? Ngati nge engmah min hrilh loh? Zirtir tur che in enge min tih si? a ti vel. Lily chuan min zawt a mi? Dik tak chuan min zirtir tur chuan i tling tawk lo a ti hmak hmak mai. Coach in a chhan hma chuan Bella chuan a bottle vawm pah chuan Tunge i biak tih i inhre lo a mi? a ti. I bialpa kha mi dawi zep leh tangkai lo a nih kha a ti chiah chu Lily thinrim chu so sang thut in ngaihtuah chiang lo chuan Bella lam chu pan phei nghal in na tak chuan a hmaiah beng in a tlu tawp mai. Sebastian chungchang sawi tawh lo turin ka ti lo che mi? Lily chuan a ti. Bella chuan a biang dawm pah chuan kut min thlak maw? A hnuah chuan Bella chu rawn tho chhuakin Lily chuan kum tam tak a thinrimna up beh te chu kai thoin a sawi sa ta hrep a. Hmeichhe dang pathum te chuan lo pawt sawnin kawt suan rum taka Lily chu melhin thuthlukna chu a hmunah chuan siam nghalin I bul chan a ni a, practice zawhah pawh i haw lovang, tawk ka tih hma tlan kual char char ang che a ti ta. Bella chuan Lily hneh in ti tak chuan a lo nuih. A chet dan leh a awm dan te chu ngeiawm hle in Lily thin chu a rim tak zet. Ni a tlak dawn thleng chuan Lily chu la tlanin coach in a duh tawk tir hnu chuan mi zawng zawng chu an haw vek tawh. Dorm ah chuan Lily chu let in a inbual zo chu chet pawh che chang peih loin khumah chuan a mu. Sebastian chuan inhnuai a, amah hmu tur chuan Lily chu a ko thla. Sebastian a hmu chiah chu Lily chu tlan pheiin a awmah a bei chat. Thil thleng te chu a hrilh. A rilru nat em avang chuan a chap pah. Lily chuan Sebastian hnenah ril ṭam thu leh engmah a ei loh thu sawiin sausage roll a ei chak thu a hrilh. Sebastian chu ngawi rengin a bula ṭhut phah awmah chuan ṭhut tirin ei tur chu a lei sak. Lily in a ei zawh hnu chuan Sebastian chuan a phone chu a en. A hmelah chuan engmah chu a ti lang hran lo. Lily chu lut tura tiin thil tih tur a neih thu sawiin a rawn biak tur thu te chu a hrilh. Second rei lo te chu Lily chuan en vang vangin kun chung chuan a tha e, kan lut ange a ti. Sebastian chu inherin a kal nghal. Lily chuan tih palh thil thu a a message hmuh chu hmu fuhin Sebastian hmela hmela chu pool ah a awm lo kal vat rawh tih chu a ni. Ngawi rengin Lily chuan a zui ru. Senior an nih laia Blake hmai duk veka awm kha hre chhuakin thil pakhat chu an kawk ta vek mai. Sebastian chu nep tak anga langin hun rei tak a lo awm chu niin. Blake kut thlaktu pawh kha Sebastian tho chu a ni. Pawn lam atang chuan glass phenah Lily chuan a ruka lo en rengin Sebastian pool bulah chuan dingin coach leh midang pathum te chu chhuatah an lo tlu. Sebastian chu a inhliam ve eih lo, a kutah chuan tiang hmawr ther tak chu kengin coach mitah chuan a tin ran mai. Sebastian chuan, Coach, Hnenah ka bialnu i lo buaipui viau a ni maw? Coach chuan a lo hlau hle. Ai, ai, a teuh lo, ka chiang, a ti. Sebastian chuan a tiang hmawr zum chuan a tin leh ta. Ka bialnu hrehawm takin i siam a, eng thil nge ti i tum? Eng thil ti turin nge min duh? Coach chuan a ti chul mai. Sebastian chuan chhang lawk duh loin. A bialnu hrehawm taka a awmtir man chu tawrhtir ngei chu a tum. An kawt hlau lutuk hmel chuan Sebastian nuih te chu ti zain a tiang ken lai chu thlak thlengin a hmawr zum lam chuan vih chu a tum. A vih hma chiah chuan Lily chu lo tlan lut hmanin Sebastian chu a rawn ko vak. Sebastian-in Lily aw a hriat chiah chuan a ding nghal chat. Coach leh midangte chu hlau takin an tlan chhuak nghal. Sebastian chu Lily lam a hawi lo. Lily chuan pan hnaiin Sebastian hmaah a chhingchhi. Sebastian chuan a tawng hma chuan a chil a lem nasa mai. Hlau tak chung chuan ka tihpalh rawn ti chhuakin Lily chu rei tak ngawi rengin a awm. A hnuh fe ah chuan Sebastian chuan min then dawn a mi a rawn ti. Lily a hawi chhuah chuan Sebastian lungngai mit sen vek chu a han hmu. Sebastian a chhan him thin, a pum nawt lai pawha Lily rin chhan thin kha a ang lo tak zet. Lily chuan en pahin a kut chu a vuan. Sebastian chu tlemin a inbengdai thei ta deuh. Sebastian chu hlauthawng hle in, mahse Lily chuan, Teh reng mai, thil thleng vang hian ka then dawn lo che, a ti ve ta. Mahse dawt a hrilh chhan chu a hrethiam thei lo. Sebastian chuan Lily kut nghet taka vuanin, za vak lo leh hlim lo taka nui chung chuan, Min duh lo tih ka hriat vang a ni. Min khawngaih vanga min ngaizawngin khawngaihthlak deuh anga ka lan loh chuan min then ka hlau, a ti chhuak ve ta. Lily chuan a kut pahnih chuan Sebastian hmai chu vuanin Sebastian chu amah en turin a ti. Mi tam tak pawh ka khawngaih alawm, mahse an khawngaih thlak vang ringawtin ka ngaizawng ngai lo. Mi duh neih chu khawngaihna vang chauh a ni lo. Mi ka khawngaih vang ringawt ni loin Lily kut chu nghet taka humin a mitmeng chu a la awih lo tih a chiang. Lily chuan, A tha e, aman min kiss hmasa lo a nih pawn keimang ka ti thei, tiin Lily chuan, Dawt ka sawi chuan sausage roll ka ei thei tawh nang, tiin Sebastian chu a hahdam ta huai mai. Duh taka infawp vawng vawng chuan an hlim dun leh hle tawh. Chumi zan vek chuan an pahnih chuan kawngpuiah chuan kalin an kut chu then pahin Lily chuan inkawp tur tak an nih thu sawiin insual thiam tak i nia, keipawh ka ni tho tiin Bella a sawi sak thu leh Bella in a khawih let ve hman loh thu te a hmai chu kar khat vela duk tur thu chu sawiin Sebastian chuan a kut a hum sak. Sebastian bawk chuan a dawt leh ah chuan I inrawlh a ngai tawh lovang tiin keimah ka buaipui vek tawh ang chu a ti. Lily chuan, Mahse Bella chu hmeichhia a ni sia. Sebastian chuan ngaihtuah miah lo chuan, Tiang tiang sen dang ka hmang mai ang tiin an nui dun hawk hawk. Lily chu dingdi hlipin Sebastian biangah chuan a han chuk zeuh. Lily chuan Sebastian ka duh lutuk che a ti ve ta. Sebastian chu Lucas sawi ang mihring chu ni hauh loin buaina chu tharuma ching fel ringawt lovin coach a sawi sak hma pawh khan thil pawimawh zawng zawng message leh hmeichhe dang thusawi te chu la khawmin Bella Cheerleader scholarship dik lo taka a hmuh dan te chu chhui chhuak vekin school ah chuan a submit sak ta a. A tukah chuan coach chu suspend niin Bella chuan scholarship chu hmu loin cheer group atang te chuan an ban tir. Thil chu a thleng chak lutuk chu Lily chuan a awih thei lo zawk. Sebastian chu rinhlelh hmel deuh chuan a en. A mithmul te chu khawih sakin. A nu chu chulai hmun atanga graduate a nih thu sawiin library te chu kum thum kal ta a a donate thu a hrilh. Tunah pawh dorm tur building pahnih sakna tura donate tur thu te chu a sawi leh zel. A hnuah Sebastian nu chu Lily chuan hmuhin a naupan lai thawnthu avang chuan fimkhur takin Sebastian duat deuh tur chuan a lo ti ve. Sebastian nu chuan chimawm pa chuan kan thlauhthla angin a insawi a mi a ti. Lily chu lungngai deuh chuan a bu nghut nghut. Chumi kum chuan Sebastian chu kum sarih chauh niin hna avangin dinner vawikhat chu an kilpui thei lo thu leh a pa phone chu la a, a assistant a text thu te Melbourne ah chuan kal tumin a pa in a hriat chhuah hnu chuan a pa hauh hlau chu hotel ah ni hnih biruin mi zawng zawng bulah tlan bo ang chuan insawiin an innghaktu chuan a cake ei lai chu a lo hmu ta hlauh. I bialpa chuan ramhnuai atanga dam chhuak angin a hrilh che nih chu, a ti. Sebastian nu chu enin, Chu chu ni maw a tet lai thawnthu min hrilh chu a ti rilru, za deuh chuan a nui. Lucas chu rawn lang thutin an mut chu a rawn ti chhe ta vek. Tharum thawh ching chu i duh ta maw? Mi thenkhat a sawi sak vang ringawtin i duh em em maw? a rawn ti. Sebastian chu Lily in Lucas hneh lo tur anga a sawi chu la thinrim rengin Lucas a han tawng leh chuan Sebastian chu insum zo lo tepin a pan hnai ta. Lily chuan a kut lo vuan hman hramin insualpui tham a nih loh thu leh a ni aia a nep zawk thu hrilhin i khawih chuan intih duh dahna ang a ni dawn tiin an elh sen ve ta hmak. Khawih lo pawn i ti chap thei ang te chu tiin chap chungin police a call chuan engtin nge niang Lily chuan a ti vel. A ni ang mai mai khingin hun khawh ral lovang Lily chuan Sebastian hnenah a ti. Sebastian chuan Lucas chu dawihzep pa, i hmeichhe duh pawh mi hma a ti ngam ti lang ngam lo khan mi cho ve maw a ti hmiah hmiah mai le. Lucas hmel chu dur khupin rawn pan hnaiin Lily chuan ngai thei tawh loin a bag a paper spray chu la in Lucas mitah chuan a spray ta chiam chiam. Tumah puitu tur chu awm loin a mit chu rei fe hnuah chauh a meng thei dawn a ni. Rei lo te chhung chu a na tuar lai hmel Lily in a hmuh chuan ruah sur hnuaia a awm lai kha ngaihtuah chhuakin court a chanpui tu nei lo a a thut reng lai chu a rawn lang. Tunah chuan Lucas chu a dinhmun ang chiah ah chuan dingin Lily in Lucas hrehawm tuar hmel a hmuh chuan ruah sur atanga hmun hul pan ang chuan a inhria. Lily chuan a tuar ang em em a tuar tir ve chu tul ti loin a tawk tiin a kal bo san thei ta.